Kan video na nung bera khan megumi in ngai tloma wangin skuna po atham ral ani ti kan hmu to kha ahuna chuan megumi ang hian in ngai tlom zel hi athamai ani Tokyo khopuya building lian tak tak chu lo langa mipui te po chu an phe siau siau bok chung mipui kara chuan zero lama misual pa ber sukuna getole cars pathum te chu an lo om ve boka geto lang dan chu tlem dang dewin achal chu hong to na ni om tak hian ser chu oma mundanga ve thung gojo te chuan itadori taksa chu postmortem turin an local pui meka tuna hi chuan itadori hi athiri ani megumi le nobara chu lo ti ti mol molin yoji thina chu an tuar ve hle a nobara chuan ingtiga nge kan thi ve ang le voin po hi kan hun top ani ve theireng si a tuman kan shebok si lo I partner ingtikin nge thi ve reng renga ti ina zota megumi chuan kumma sa mai khan a partner chu lo chan ani ome chutia ngui takan omlai chuan meiche pakhat chuan megumi ilang dan te chu wadang ta ve I titlang wal ve deuh to nge ni I za pui om hle mai alo tia kan thria tawang khan henu hi maki ni panda chuan maki chu lo awin khatiang khan vatiwak wak su an thian pa an chan hlim hlolani kha tianga ti lo tur kha lom alo tia maki zaklu tuk chuan chu tiang thil te chu min hril ve ta cheu inlak eng emo ka tum wanga hetia soi ka ni kha in hriat ve ve kha inga tinge ing ma hi min hril ve ngai lowa nobara chuan tu tenge an nia ti ina zota megumi chuan second year ho ti ina lo changa panda chuan maki chu ngai dam chu dil saka ma se an ni ho chu pali ni thin kha pakhat an ni a akim lo chu yota ni an local chan ber chu Kyota Sister School Exchange event ni in heta hian kan hriat thiam theidan tur chuan class dang de na in hmu khom na an nei don ti na ni chu first year second year le third year ten ni a maki chuan third year ho chu an choi hlom lu tuka an suspend ta vekani kha atia first year le second year te chu an in hlau lo khop maya tunge a thajok ti chu fi an tum don ani nang tu jok nge I tran don le geto le cars dang te chu thingpui dora chuan an chola nima sela mihring te chuan geto che chu an hu theya geto ina ama a abiak mek kharsi jogo ani jogo boss chuan mihring te kho sak phung chu ti dang lam adu ani mela jogo soidan chuan mihring te hi do soi hmang takan ni a kan thin rim lai che hian thudik chu lo lang chuak thin chu wangin miril ru tak tak hria du chuan ti thin rim ro jogo chuan engpo chu ni se hetlai hmuna ka local chan hi ka soi thor mai nge jujutsu sorcerer anti charte so engtin nge kan hne theyang min han hrilte geto chuan he in dawnai chak du ni chuan he mi te pahni hi hne photanga yang pakhat na chuan gojo hi ni a pakhat le chu itadori taksa penga betlat sukuna soni somi te pahni an om chung so chu engtiang pon tumma la I hne ngai chuang lawang atia han ngoi lok te o yoji itadori kha chu thi to tlatin ka hria geto chuan ka chiang chi alo ma se ka be sei itadori chung lama chuan sukuna chu lo langin khati khan mi mel ro ro su ka phalna tel lawin helai mun hi hra chiang lo ani atia itadori chuan ani chuan ron chukla I phalna thlapin ka lo mel don che nia skuna chuan ilang dana chuan min tha tum te po yang ve khamole atia yoji chuan min that te te a tuna chuan khathat ve to don che ni atia sukuna chuan ikuzung tang te po ka siam that sak sia lomna chang la chu I hrelo le ngal I mol reuh hle mai hetlai mun hi hrem huna mi ti le ama a saluru chu la in sukuna chu a han vom popa sukuna chu chunglama chuan thlok chhoin yoji chuan a zui ve ngala nek fu tum takin han ve ve bok ma se sukuna chuan a lo chet khal zela an hnuwa khik thel phei chuan yoji chuan a ka thel palatia sukuna la chuan imol e mai ati in chulai hmuna tang chuan a tlo thladaya sukuna chu itadori hnunga chuan ron zuang thla in a thut bet ngal chata skuna chuan hei hi ka domain ani a ti nom tak khan om mai mai ro I fel viau chuanin ilung ka siam thra sak le chenga ti chuan inuna po I nei le le don nia atia skuna chuan yoji taksa chu minute khat vel hmang le angai don thu chu soya kan hriat to angin sukuna hian yoji hi an he lawa yoji phalna lo hi chuan sukuna hi aron chuak ngot thei lo ani kha pon lama chuan gojo te chu lo ti ti mol molin an hun hi top don ang se an zirla ya chuan du big riau te chu aneya heng ho hi anin ring tokin a chak po an chak tok hle ya nima sela heng ho zong zong aya du big pani hi ka nei ani third year zirlai hakari le second year zirlai yota akatsu hemi te hi engtiknia emo chuan keima ang bokin an la thadon ani
Doctor no chuan ka tran to mai dona sin in en ve du kherem ati lai mek chuan yoji chu aron har le a kio taka chuan aron thole chu hlau ngong mai so ron thole nia aron thole nia ti chung chunga ita dori chuan tianga chuan diaper tal min reng tir tur chu lom areng renga inge ti lo tum reng renga ti in a zota gojo chuan alo let le chu lom puin yoji po chuan thatakin alo chhona geto te thingpui dor cholna lo langin chuta thok pakhat chuan abula khars omte chu a feel thei tlat mai a hlau em awang chuan chu pa chu an hothona tang chuan abang hala rang tok chuan chulai hmuna tang chuan a tlan chuak zui geto chuan jogo hne na chuan gojo chu pizon rian mangin isil theiang ti in a hrila chu vele geto chu phur hle in alu chunga mei al ompo chu alo alna sasawa dor chunga bidang chol vele thok tu dang zong zong te chu jogo chuan a hal veka geto chuan i phur mama deuni han in sum deute jogo i phur sualang ti chu ka hlau khop mai jogo chuan ani ka chakna hi sukuna ku zung tangin engzat vel nge niang min han hrilte atiya geto chuan tun generation a hi chuan pariat emo pakwa vel chu ini phamai theini ani ipi zon riam chu min man tirla gojo chu thin kalo peyang che atiya megumi lo lang vele in meichenu hne na khan afa pa boral thu chu wa hrila hei hi kharsina tha tak ita dorin en anin hnial pha hrep na pa khani atuk zinga chuan first year le second year te chuan training hawa panda le nobura chu lo in kopin panda chuan chakmang kheng hian nobura chu alo vei vir deuh vak vaka annuwa a han thla deuh thuta megumi chuan khakha engthil nge ni ngai atia panda chuan tum chat dan kan zira ni hi ti in alo changa nobura omdana chuan tuna an thil zir chu a hlo tling chia lo ni in alang gojo chuan yoji chu tuna kan thil zir ber tu chu khars energy control dan ani yoji chu lo nui ver verin gojo chuan diglo omem ni atia yoji chuan omlove kahlim ema a chan chu nang hi a thaberi ni ya ke hi a thalo ber kani boxi chuta min zir tir don le ngal ka chakang chu o gojo chuan an ma drinks pani chu ain ang lo ve ve chuan ati soya ama sa zoka ati soi hi khars energy ni ya a secondami du ang to ka her soi ang tak hi hei hi khars technique ani khars energy le khars technique adang lam ti na ni chu chu ita dori zir turani ita dori chuan la tha thiam chuang lowin gojo chuan ti hian a hril fia le a current kan pek chona pui ber hi khars energy ni a ti chuan kan du ang anga kan hmang theina hi khars technique chu ani yoji chuan ka hra thiame ani chuan khars technique ka zir don ti na ni mo ti in a lo phur ve vaka gojo chuan vele ringo zela che khars technique I hmang ve thei ringot law chu ta kan hriat bel le tak chu khars energy hmang thei ringotin khars technique an hmang thei lo ti na ni chu yoji poi tilu tuk chu ani vel che chuaya ni masala gojo rin dan chuan sukuna wang hian ita dori hian khars technique a hmang thei ala ring tlatani gojo chuan poiti du ma ta che nang te chu thuthleng thami ni kha thuthleng thataka ka siam don che lom omjia chu gojo chuan ita dori chu a chak ti hria a chumia chuan ain solbing pui don ani gojo chuan I chakna tlem chu kabana hian min han hmu chin te ita dori chuan anat deuh pon min dem theilawang o gojo bana chuan han hneka ma se engtin ma chuan lo om lo bak chu tilu tuk ringot gojo chuan iril rui sorbing angai I thin rim emo thil eng emo I ngai tu angai ita dori chuan ani chuan megumi hian ramhoi ui lo chuak ro thin rim tokin ati thina ni chiang mai gojo chuan khatiang I ngai dan mak pui pui kharon tho ve ji su mi pani hian khars energy in ang chia nei se pakhat chuan a thin rim na thunun theilawin a khars energy chu chua wak se ma se a thin rim a re vele pakhat zok ai khan khars energy anga to don lawani ti chuan kalau ngai to wangwanga itana thaber tur chu movie tam tok enani film hlui to tak tak ram hmoi le romance deuh hlek te po ka entir nuai don che a hei hian iril rui control na konga apui don che ni ma se en liap pot pot phalani lawang gojo chuan ram sa pakhat boxing glove wa chu pe in he thil te reunen hian in en dun don ani atia chu thil te chu ita dori chuan ti har palin aron nek ngal throi mai gojo chuan engpo chu ni se walboy tarmit liana film atang hian bula han tan la izia ve hok mayang atia ita dori chuan mana ka en ve thuak to ati mek lain ramsa te chuan alo hnek le popa UG pon walboy film chu munom ti tak chuan alo ena amit te chu tla lo chawani
a en tuilai tak chuan ram sa te la chuan a lo hnek ve zia le ngal ka thil in tuilai tak sin le ka hak pha tre balom le gojo chuan thil in lo le e lo khan movie e na ngai lom gojo chuan ka kal ma dewin I thi lai khan sukuna kha thingha lo tiro ita dori chuan o thingha lo e ka chiang chia lo ani ilung kha siam thale boxia chung lama khan eng emo inrem na anei pui che em ni ita dori chuan eng emo kha chu soi kha chu nei nuaya ma se ka hre zo to lo atia an hnu chuan gojo chuan chulai hmun atang chuan ita dori chu ngai ngam tak chuan a kalsana ong laka chuan ani chu chukin motor chu atlantira gojo chu kong puilaya chuan ding deuh wang wangin ron chuak ro le atia chu vele jogo chu ron lang hal